lo nei lo pasal tha khotin thanga bungkwana anria buk solna hun chu engram chin nge hrabe hek lo le amun thula chuan aramin box po ol sam hle a abul maya zo tui thiang vot fia kak mai chu aluang ri her her mai boka chuaya hun rem chu thlan tur dang po awang ta ve hleng thangte chuan bok te chu anzar nga zar zara karlawa zar zo maya bok azar zo chuan lalfan hnen a chuan bok a hian lo omla tlailam chame ka han thlek kolange tumbu engilo fashantal poti in an lu thlak lo namwala chuan silai puin a pheita ngala sanhu lo tam hle maya sakai hniak te sai hniak te po omnuk maya an thian te pani a the chuak vong mai phimphur le angai don ni hi meichhia ka kalpui boxia atiril ru neu newa rewak lo hnuwa chuan thangte po ipte akpor lo chung chuan buk lo thleng vele lol maya lalpanu ero buka lo omin alo zai rat rata thangte buk thleng thom nei deuh chu angoi tamak mai lelam ma hoi le tangar maya du lo rai ang lo ni le to thangte chuan enga te vak ngai lem lo chuan asaku ka chu apu mul maya arin ai takin lo thau em mai le ngala saku apu zo chuan rongte bol le ngalin rong bol zo chu thutpo thosol man lovin zanlama motor thingro chu alakhom le ngal charchara du tok ang anu chuan chote en siama saku sanan chuan puar elewin an ele ta a lalfunu nen chuan in belem lo chuan choinate anti fel zo chuan mi pui chu an chep engle hlo maya lalfanu ero amule makto thangte chuan amma zan po ti dan ang bokin nimdam doi chu asiam mol maya lalfanu chu am muhil to angaim lalfanu mai pemle akut kaka te chuan awan hoi sakle mol maya anoi zo chuan engma ti lo chuan le mia me pui che chu awan hong pok le ar to lalfanu chu alo lang muhil zong lo mai amma zana pemte lo hil duak na san chu arethiam ta war maya arel ru tak chuan alom viong maya ma se abula thangwalom hi ahmel celulai em atinani lalfanu chuan engemoni ngai to chuan amuhil thei mai big lawa an khuate anule pate athian te ngai to phe chuan amit tuya shule zau thina chuti amuk taka ai ngai to lai chuan buk saka chuan thomna pe mai hi ron chuakin thlina tak tho ang mai hian aron thori fo tamai an buk po alendar mayang ti tur khop chuan thom po na a thangte po mei pui bula chuan alo ding kak le wa to maya thitle thom are chuan buk chung vel ta chu lungthil ni om tak hian aron deng le traka thok le khata patling nui ri huwa ro thomin a zwingala lalwanu hlawlu tok chu atirila manin alo khur char mai hoipo hoi chuak ngam to lo thangte chuan za ngai ti boi tum chewa lokal kan ni love heta hian zan khat kan ri kanga nak tu khowara kan kal le mai don alom alo ti wata chu o bok chuan karam chung tang hian zaina hian chuak rau thin du lo chuan aron ti teng le chuai mai lalpanu chu trechel sul to a an mei pui se en bak sin chu ron thim ngal tup maya thlia thavuk mai boka rola chu malian deuh in atlareng boxi wa vot vin tek maya khopoi ri dum kara chuan patling na to room ri le ni war ri chu aring hle mai lalfanu chu amang ang tak zet mai a hriat pola hriat lo ton po ain be sei lo hoi hlo ma enge to don hre hek lo le thangte chuan mai maya en liam mai the ani lova tongkam tha soifel mi an hek lo ti hre chiang hle mai ring leng long chuan hetianga min ron ti boi fo ani chuan in ngamani chuan mi han ma chon ta che u ti in a chem chu hu nget sawa chumi rol do tho chuan mei en phak lo chin chu an phudual mai thok le kata an mei chu thli chuan ron sem thi maka mei a thi chi ti chuan thangte chuan zan thim cha mup mai chu chhun en lai ang mai na muta war mai hoi ho po chu mu chiang tange mai le puthar thu soi zana chuan chunang main imit mang theiang tia soi ta chu a re suak ta ruma kalome
an ti sapa chutia a hmu fia tak veka chuan buk lama bo hoi peya buka chuan huai pahnih hi luan lo tum meka chu vele rang takin in khuwa pe ngal zokin chung huai pahnih te chu an sat ngal chor chor maya arak na men lo hian an raka pakhat chuan a chem kha aron ti ta lo mai le eng chem nge man ti chu an ra chiang ta khop mai ma se huai pa chuan aram ron chu pui tu chu dim matum bi khau lo thadro aron ti tuar maya bo ma sa tu ni hre chung chuan an nei no tot pheina samai thangte chu bukata chuan ading teu maya local ta se u in ngamani lom ni ati zo rol de tho chuan avelam sir tang chuan an ron bo hup maya ma se alo thleng ma sa piang chuan sem khatia avin an boral zel maya alalpa mang ang chuan nula kha an ti tur maya chu vele boklama chuan hoi pathum chu phengalim lalfanu po anghal thot mai chu vele thangte chu vir zokin buk chung atlanut ngala lalfanu lo mantu te chu an vai kyangal duaka lalfanu chu kain buk pona chuan aveng ta deuh sot maya chuti lai chuan hoilal pa chuan an pahnih hian thadrau aron tile tur maya anron bo ta huk mai chuta thangte chuan a thei ang chuan lo that mi maya hoi ho chuan an tam hne hle mai thangte po ha ve ta hle maya ma se thok le khata thangte chu chak tharwa kang mai hian aron oma a mel ta chu lo eng chuakin a mel chu ni angin lo enga chuti lai tak chu ni lalfanu hian a chil tlat ni a ma mel che em ni a riat kha huai be lai in her lai te a sat lai te a zuang kang lai te le a lung deuh tap te an eu le zok thin kara a kun le zau te chu mitladonin khabedom mewin lo thleka huai lo na po nei to lo aril ru pasal thatang te chevel chu duai sama chhil zuin du thu samrama lo len pui del mai ani hoilal pa chuan angam lo chala chil la hnom ti hre chiang tange mai le thangte pui tu chu a hria chen em awang chuan thangte te chu a kian santa a huai ho in kian san rual chuan khothim mup te boruak vodvin tuk mai te le ru ra te po chu re ngal maka lalfanu chuan khodang hoi thei to lo thangte lo phei chu ison kalo pai ti mela lo melin alo en tlok maya abul aron thlen chuan thangte chuan i tha em ati te chuan akha te chu achil zo vek to engdang ma soilawa han po vong mai chu adu ber mai ani theilo chuan o ka tha e nang zok i tha em aron ti noka thangte chuan ke chu ka tha lom ti in me pui thi to chu an chhom nung thale te a buk pon bel chu ti felngal zung sungin lalfanu chu tongthlamonin lauto mi su zania chun local to mi lawang ti in an tongthlamona lalfanu hi thangte hian tongthlamon lo ma sela a thla hi mo em to ni ti hi thangte la hre si lo entika tak hriang imo chu zan chu a then tang chuan pangpar parmai tura ron ku mum ang mai hian singnun hmalam mawi taka para be se nen thinlunga soichak si soihre si thinlung tot taka omte pon ta ve ma na hriat van hi sule zante lo reilam ta boka muzai an rel vele ta boruak dangin a chim boi to lo bok nen thangte chu mu tui hle mai a har ve meu chuan erel chu lalfanu chuan lo pe diam to mai hi lo ni a thangte har chu in thiam lo hle maya chumi pia chuan chutia lalfanu in biak po biak that du lo atana rong lo bol sak chu makhati ro hle mai ma se eng ma phei chu soita lem lo chuan mun latak kaltur te ni wangin sote ani kham chuan kal le mai tura in bo sein anin zui chole ta naka lungchuan rampo rala tang chuan an mu thei ta a konglaka boina eng ma om telo le lalfanu po tharui thara thuam ti taka adu pur to mai arin ai tak chuan an kal sot hle maya beliang mun hun vela chuan chulte po an mu chhota pheu mai thangte chuan kho po hla to love zanin chu kho ari kila kar ko ngazan khat kan la riak don sia boy pal thuwa
bufai tlem tal kan dil lo chuan ti in khuaria chu an rota ma se lalfanu chuan alo du I kholo mai kan boruak khi kan soinge nge ngai don sia azate po za thlak velom baka kalvat vat tha khati jok ti in alo hniala ma se adu lo chanero thil dang dai an reng si chutia meichhia jok a chaw jok tura rin le thachak lo jok poina kalzela du na ka te soam kan kalzelang ani mai lom til ru ne nevim nia thalom ati ve tangota lungchun khua a po chuan chol talo chuan an tlang wang wanga sam thang ram rir tal thlen man an tum chuan an kal tangat ngatani konglaka tuina an chol bak chu an kal ngat ngata khua po thim chal to ti chuan sam thang ram ri po an lut ve ta kholo tlailam to bok nen mun rem po ngai to man to lo arem lai de unia an hriata chuan bok chu an zar ta lalphanu po ombol mai tumbik to lovim abe se mi patan chuan mitlung taka omatum shama erel alo bo sai ve mol mola nimin lama thangte sakuka sa chu an la nei nual bok nen chome jong boi lovim om sa chu siamin cho puar el ewin an ele ta ani bung somna sote puar el ewa ani nu chuan buk kata chuan mei puite an seple lo to a in kombor bor talem lo chuan ngoi rengin an pechin to kan thruanga an pe lo to pa an mule mai don ni mel lalfanu po momai to bik lovin mei pui chu a thut nai ve sot sota thangte chu avamel le zau thin ti lo phei chu anin betam lo khop mai chutia mani ngai to na koman omve felai chuan buk thanglama chuan thomaron rek maya lalfanu chu phudorin thangte chu entik line nge alo ko po hriat lo thangte chuan buk thlang chu en vatin sazuani ti chu zukmu ta ka chuan engmani love a hlom lo ati nuwa a hlauzol puire nu chuan thangte chu alo la ko bet tat mai lo ni a lalfani chu zakwiu ma se reilo te chung chu awako thei kha aril ru tak chuan alom jok em ani chutia lai tak zak chung le nuam ti boxia ani mel le zo thin kara chuan zanpo alore tawiau mai thangte chuan naktok kal le tur kan sia mutzai kan rel to mai donem ni ati chuan lalfanu chuan keimain kamungam to lo alo ti thop deuh sata apian tirata mei semit mei chu soilo nula pola rim ngai lo rim ena po en lo angai sak lo na ai ma a mel mei chia lem lo takawang po ani mana zeipo zelo na ro e ama zana an bolok tonin azir ve ta bok nen mani mut kha lo om to em ani mesitan chuan samthang ko point an fanu chu kar khatong lai mai an zon nu chuan masona turan nei theime ulo be sepo about to le mai lalfanu ni lo sa chuan bo zon pon top san to nge yang chuti khopa be sebo anum lai chuan an khoa sakai so local pavin ran mai ni lo no pangtual chai paningot mai a se to a chutiang boruak nen poiral local thut chang ombok si nen chuan samthang kho chu akhono tinan boi loi ni ber mai mani ram kalngam pon om tolova no pangtual chai ngam po anam to heklo nula thingphur po tlangwal pathumin hoin mun halu tuklawa kalin dai ngayan phurum maya lo lampo kaldon se ahuwa kalin ahu ho zelan ti lo chuan chu sakai chu ahuang tau em maya zanlaya te hian kholaya kalnga ngau chu an mu fo thina ni karte kam ve bok thin ma se aper fu le thilova lalpa le upaho pon mang hle to mai an pasal thaten chang ve bok ma se chan so tik om the silo an lalfanu bonen sakai ronin lar nen poiral local le thut sel nen chuan kho chu aral bong lo hle mai ma se pasal thatang tian lalfanu chomin an wang kho loi dona heng bok ruak monam lo te lakian sak thei tak mo thangte po zanama bo ruak thalo tong to lovin batriana sokin kalkonga andil tram huna erong bol mai turin ma taka an choka ni etlang san ma chuan thui takan kalmana fere san hun vela chuan monrem tak mai moin bok po za to lem lo chuan hi fi thuakin erong bote bolin an thu hadam wanga por taka choten e kham nu chuan an kal le ta a thathara ni boka an kal sot hle mai ve hon hun vela chuan sam thang
kho khot su atang chuan fe ho ma sa ten chutia me sire me pa local chu tu te nge ni khoi kal tur nge mon ni le ti te chu an lo thlek ho a an lo hnai zela an mu chian chuan an lal fanu ni ti chiang taken nun sa theita lalin lama rang taka lamkal te thir batin a hria piang mai chuan khokot chhuah lampan chuan an tlanta hum mai enge ti hre lem lo te pawh mi an kal tak supa chuan mi kalna lama chuan an lo kal ve zela kot chhuah chuan mangai tu le mangai ten to khom le ta rei tak bo to thingaya an ngai to ti ngai na tak po an hriat to lo dam taka an hmule chu an limna le lom na chuan wana tong hial ta ve ang lalnu le lalfanu po in koin an trap hom maya lalpa chuan eng poni se heta thil tam tak soi chi poni lo hi lalin lam ipan phei pot tiang u ati taka chuan lalin lam pan chuan an kalta a lalfanu lo hole tak thut dan chu enge aton ti te chu mi zong sung hriat chak ania chumi pia tlangwal mel che em mai ron hroi tel ve hlei chuan zona ti tamin chan sen lo zona chu an dong mol mai ani sibai po an dong na sa hle maya lalin an thlen chuan lalpa chuan he mam pui lalnu le lalpa in ko dan ani hi o enge omzia I bo dan le I hian pa hi enge chanchin enge omzia ti in chanchin thechak tak chuan an zota khonbol te po chuan ni en lo ti clear a lalfanu chuan lungrang lalfa patin an rok dan le kalkonga adu lo chung moi lo taka alaka chet dan tele kutan thlak dan thleng chuan zol seirama an cholaya pasal tha thangte an ron pui dan te chu lungrang pasal tha pani ol samte a tha dan tele ama wanga voini thleng the ni thu te dam taka khuwa ron lut le the ni thu tele konglaka huailaka chanso dan thleng chuan soita vek maya lalpa chuan chu thu a thazat chu lalpa chu thinrim hle mai heti khopa boina ka khuwa ina min ron thlena min zana nei melowa ka fanu ro chuaka heti anga min ti tu chu ke en liam mai big lo topang eng poni se chu thu chu nakina larela kan tin yang chu thangte lam chu enin thangte moi hming I chunga hian lom tu soi tur kan nga hle mai ka fonui lo tran puya izara be se bo to hnuwa dam takin kan hmule a eng tin nge ka ruk thayang che an tia thangte chuan lalpa phutlet ni wanga pui kan ni hleinem ka tonang hi midang point tong sela an ti vek thoin ka ring ila ka tang hian eng ma ka phut lova him lim takle dam taka inin mukho mi kalom em zokani alo ti ve a lalpa chuan eng ti tura heti lam lama local nge ni ti te chuan zota apu te to suak tura local ani dante apu chu khotin kaya ni thu soimel chuan upamin lam chu hoin wai chu itu palo ni rang ani mo ati chuan khotin kaya chu phok fair on mengin sang loi fa pa mo ini ti in an zot he ho a thangte chuan on ni e kapu alo tia ani chu ilo lian to lo tuka ka helo selom mingai dam te isung ta chu andam thamo inu le pa chu tuklori man vatam bik em thin vele an ti hluta lalpa po in mi puin chanchin thachakin pona an lo ngak thup mai sia an lal phone lo hole chu tu te mai po chu lomin a chanchin ran chak em thewa lalpa chu local chuakin leka puya chuan andinga a khon bol te por ning chuakin abula chon pasal thathang te polo ding chuak ve a lalpa chuan lalfanu thil ton tele pasal thathang te a har satna laka a san so dan te chu inan thlen thleng chuan a soita veka thangte po an upamin khotin kai tu pa ani thu te thleng chuan a soita mi puilam po loma wangin kutan beng dura an lomna pia chu tiang anga lalfandu tilu da tu te chunga chuan an thinrim theuh mai hloma chumi pia thangte chunga chuan lom em hlom bok ani upamin tu pa alo ni le zel nen lom tu pong a hle mai nuralam ero a mel chet em awang chuan mit mei mu tu le an run loi tura du tu mit mei ero mana tanga lo ton than ti taka an ompo a ring bik chuang lova ompo an om lo reng ani sutia lalpa berin thupuan turang angte apon zo hnu chuan lalfanu lo hole lomna thawal na naktu ka sialin a thla kan hualang
tu maram cholo turani ang antia mi puipo an phorin kutan beng ri dur maya chumin hu chuan mi puite chu inlama hon tir lomin upamin khotin kai chuan helal pa ka tu pa hi om hadam te po adu takim inlama kan lo zuk chuka nge atia lal pa po chuan ni e zuk khadam ro se alo te dam thluama thangte te pu tu chu an chuak ta a pu te nan thlen chuan anin da fela api nen chuan a han si bai hloma apu nen chuan ti in an khobo rok vel ta chu soin an ti hluta apu tu soi pakhat poiral an local thut thina an du dan in omin pasal tha te kan ngam silo wangin sial te hi anon kai hol ngot thina ti a soi chuan a ril rol wa ne hle mai thangte chuan kapu lungai reng su heta ko omlai an local ani ngat chuan voi khat ma local ngam to lo turin kan lo siam anga ni mai lom alo ti ve ta sek mai lai ve te ro chila rel ru siata chuan ken ni hek lo le dar zo lama che dan vela chu mitin mai chuan fakin an soireng mai box sine huat na men lovin an ho em ringot to mai ni an du ber thangte amlo ma sela a chungte tu motal pakhat tal hna tron chuan tumru em thomaya thangte pa hi patong tam lo te taka mi biang bek po thiam lem lo ma sem midik tiami te nam siat ve ani a ama hi pasal thate soitur chu anilawa ma se ralrama le sama a atlan ngai lo thung chutia a fe ho konglaya thina nal fasan mai lo omrongo chu makati hle mai a thlau tu om angte enin an kukra raya ma se chhon tu reng an om tak silawa chuan ala a nakina anei tu an om tak le pek le mai a niro seti na iptia chana khung thata a lai ve le ro chil chu ti fu in ti tak mai chuan nimbuk phen tang chuan anon nui chuak vara ro chila chuan veta engtin nge ni zel don ati chuan lai ve la chuan lungai su abak chu kakuta dala naktuk lamati tan khek ro ti in anui war maya engtin nge ti zel chu kan riang chu chuti lai mek chuan lungrang lampo anlal fa pa bo rok chuan khwa deng suak ne em maya lalfanu in midang aya thanzo ka wanga aru karala anung lama tanga beitu thangte chu da thata an khwa po haldar vek mai an tuma tuna hian samthang khwa ala ve me ka wangin samthang lama ho hun tur han ti thlai turin lamkal anin tir ta hala samthang khwa po lalfanu thla hol ni pa foma alo hole lamani chu mitin mai chuan no man ti tlang hle mai thangte po lalno puite domin an hlim dar hle maya an lalfanu lo hole an lo mutuk chu thla hol ni om lo takin tun ma an ti thin dan ang lo takin lailam roi an kil zo nulale tlangwal ho chu in hor khomin an chai ta lale khon bol te lo rui nuam ve deuh to bok nen nuam ti berbera an tang ta thala in chutiang an mu phei chuan an phur zo so mai lalnu tia moi lo khopin lalnu ber po lamron thain lalpa nen anin bin zak maya mi an buk so lai chuan lalin le ka pui tang chuan lalfanu chuan zon bik neya hoin circle khata lo su ve hlo lama chuan amit abe tir ta tat maya thangte la in min an bi ka ni ti se hek lo le boru kan dom ve hrim bok nen circle khata lo bu ve khol na samai chu ni in mi tan chuan bel mangang ni ma se tuima tan chuan a hmela dara zam chiang lom chu zan chu an hlim lu toka an lalpa chuan heni lo thlena piang hian kumtin omni kham ma man zia to turani ang heni hi ka fanu lo hole hriat reng nan ni pa fomim limna kut ti ani to ang ti chuan mi pui chu kutan lo beng tur maya chumi hnu tang chuan vo ini thlang hian he limna kut hi an hmang to reng ani limna kut an hman na sarim vel chuan sahring eiram sa ko na samaya chingya sihal sanghar tele sahel ei ho ta chu atuka fe kalten anron khai ho nual lommai ni arbo thu po an soi nual loma upa te chuan sakai hnai don ani ti sathiamin khoi mun po kal se film phur turin anin samul mol maya thangte te pu tu po choi pa an khobo rok vel chungchang ti an lo vo lai chuan tlangau pa lokalin mi khol an nei wanga lalpain ko thu ron thila thangte pu po chuan kamte tho porin
eng soilo chuan tlang au pa chu a zui chhuak ve ta nghal a.